Awle, zanin chu music lamah in let leh lawk ang aw. Selena Gomez hla The Heart Want What It Wants tih hla kha a lo pian dan te kan sawi ve leh dawn a ni e. January ni sarih kum 2013, Los Angeles khawpui a reh thiap a, zing dar khat leh minute 17 a ni. Selena Gomez kum 20 mi chu a pindan thim zingah a khum mawngah a thu a, thla engin tukverh atang a lo chhun siau a. A hmai a chhun eng, a kutah phone a hum a, a en ngawt ngawt. Phone a rawn nghawr dar dar a, a phu zawk. Screen ah hming a lo lang, Justin Bieber. A thin a phu dup dup a, a la kang a, a bengah a nawr bet chawt. Lehlam atang thaw hawk ri a hre hmasa ber. Babe! Justin aw chu a chau hle, a rit lutuk a, mut chhuah hmel tak zet a ni. Justin, i tha em? Enge ni ta? I aw dik miah lo, Selena in a zawt a, a aw ah hlauhthawnna a lang chhuak thei. Rei fe a reh vang vang, an pindana sana inkhai ri chiah hriat tur a awm. Chutah Justin aw zawi muang a lo chhuakin, Sel, keini pahnih hi ka ti thei tawh loin ka hria, ka chau tawh lutuk. Selena thinlung a chawl dup maiin a hria, a beng a kiu vawng vawng a, a khawhmuh a thim deuh suai mai. Engmaw i sawi Justin, fiamthu thawh suh aw, nimin maiah pawh kan tha leh dawn, kan siam tha leng i tih kha. Ka tihpalh sel, ka hmangaih che tih chu i hriat kha. Mahse he kan inkar buaina hi a tam lutuk. Chanchinbu mi in min en reng a, i nu leh pa ten min haw em em bawk a, ka thiante pawn min hrethiam lo. Keimah ah hahdamna ka duh ve, ka thaw a cham dawnin ka hria. Selena mit atang mittui a luang chhuak nghal zawih zawih, a hrawkah hnawtu lian tak a awm a, a tawng thei lo. A awm a na ut ut a, a thinlung a thip ngut ngut. Chuvang chuan tun atang chuan mahni in kawng kan zawh tawh ang. I tan a tha ber tur ka duhsak che, Selena, mang tha aw. Phone a tawp nghal mak, Selena in a phone screen eng chu a en reng a, a kut a khur dar dar. A thinlung a kehsawm vek. A chhung lamah engmah a awm tawh lo, a ruak vek. A sira lukham ruak bawt thler tawh chu a en a, nimin piah lawk pawh khan Justin lu nghahna a ni si a, an inkuah a, an muhil thin. Tunah chuan a vawt a, a ruak huai mai. Selena chu a bawk thlawp a, lukhamah hmai a phum a, a tap chhuak hawm hawm a, a inhnit feih feih a, a ke a leng vak vak. Naupang kum nga mi tap ang mai a ni, mahse tuman an rawn hnem lo, an rawn kuah lo. A pindan zau takah chuan amah chauhin a tap a, a mal ngawih ngawih. Chu zan atang chuan a khum a vawt tan ta. A mut dawn apiangin a sir ruak huai chu a en thin a, a mittui a tla leh thin. Kum 2013 February atanga 2014 October inkar an inthen atanga thla khat a liam meuh chuan Justin nun a buai chho tan. Justin a lam March 2013 London-ah concert-na stage hnungah a luak a dam lo. July ni 2013, a thenawm pa in artuiin a vawm police in an chhui. January 2014, Miami ah rui chungin car a khalh a, police in an man. 2014 chhung zawng model hrang hrang te a kawp kual a, an thlalak a darh chuai chuai mai. Chanchin bulian TMZ ah a khat vek. Selena lam erawh a chhe vek. August 2013 ah natna inbeihna, doctor in thisen kal dik lo natna lupus a nei tih an hmu chhuak. A taksa chhungah indo a awm a, a taksa peng hrang hrangin amah an bei let. Damdawi chak tak chemotherapy a lak a ngai. Chu damdawi avang chuan a lu a na ut ut a, a luak a chhuak reng a, a sam a tla kawlh a, a taksa a duk thluah thluah, a cher a, a thau leh thul, a taksa a zawi vek. 2013 September atang rilru lam natna Zanah darkar hnih bak a muhil thei tawh lo. A mit a chhin apiangin Justin hmel a lo lang zel, an nuih dun lai te, Disney Land a an kal dun lai te, an infawh hmasak ber ni te, a mumang a nuam em a, mahse a harh chhuahin a khumah amah chauhin a lo mu leh si, a thinlung a na thar leh thin a, a tap leh thin. 2014 chhung zawng khawvel hmusitna, chanchinbu ten Selena a rui, Justin a ngai lutuk a a a vek tawh tiin dawt hlirin an ziak. Instagram ah miin an hmusit a. I zak lo ami, Justin an a duh tawh lo che, tiin an comment khat vek. Hmeichhe kum 21 mi lek tan chuan tawrh a har lutuk, pawn a chhuak ngam tawh lo a, a inah inkhung tlawk tlawk. February 2024, zing lam dar thum, Selena chu a inbual zo a, darthlalang lianpui hmaah a taksa lawngin a ding, a taksa a enkual a, a dulah te, a banah te damdawi eina duk a awm thluah, a cher em em a, a ruh a lang vek, a mitkhur a thuk a. A mitmeng a thi tawh, hlimna reng hmuh tur a awm lo. Darthlalanga amah leh amah chu a inbia a, Nang hi tunge i nih? Disney Channel a naupang zawng zawngin an duh em em, an star em em thin Selena Gomez kha i ni lo ami? Khawiah nge a kal bo tak? Engvangin nge ka thinlung hian amah Justin bak a duh theih loh? Mipa fel tak tak min duh em em tu te an awm a, ka nu leh pa ten min duhpui zawk thin. Mahse ka thinlung hian a teuh lo, a hawisawn duh lo. A na chung chung pawn amah chauh a au tlat si. A sawi zo chiah a insum zo tawh lo. Darthlalang hmaa chhuat vawt thlerah chuan a thu hnawk a, a khupah a chal a nghat a, naupang chhia ang maiin a tap hawm hawm a. Lalpa, engvangin nge ka thinlungin a duh chu a duh bur mai tih hi a nih kher? Engvangin nge ka thinlung hian ka thluak thu a awi ve mai loh? Ka duh lo, hetianga nat reng hi ka duh tawh lo, tiin a phun mawlh mawlh. October ni 28 kum sang ni 14 zanlai pelh zing lam dar hnih leh ni 47 a ni a, October thla a ni a, pawn lam a vawt tawh hle. Mahse Selena pindan chhung a vawt zawk. A khumah a let tawn sek a, a muhil thei lo. A tho a, a phone a ban leh ta nge nge a, a hmet eng a, a insum thei lo. Instagram ah a lut a. Justin hming a zawng leh ta. Justin profile ah a lut a, a thlalak thar ber a hmu nghal. Thlalak ah chuan Justin chu lawnglian chungah hmeichhe sam buang taksa nalh tak nen an thu dun a. Ni a sa em em a, tui finriat a pawl diai. Justin an hmeichhia chu a kuah a, an pahnihin an nui var var, an hlim hmel em em leh nghal. Selena awm chhung a sa nghal pup pup a, a thin a na nghal zawk. Tu emaw in chemte hriam tak meilinga hem lum sa A pum a vih sawk ang mai a ni. A kut ding lamin min hnek a, a kut vei lamin ka pumah tak min hnek leh chiah tih ang maiin a na. A thaw a cham a, a mittui a baw nghal zawih zawih. Thinrim leh na lutukin a phone chu a vawm per lawp a, bang a va deng chauh, a kehsawm vek. Mahse a thinlung a kehsawm tawh chu a dam phah chuang lo. A tho a, tukverh ah a dak chhuak a, vanah arsi a pe eng tuar a. Thla a eng no nghulh, zan a reh thiap si. Arsi tam tak te kha en teh, an mal lo. Thla pawn arsi kawppui a ngah lutuk. Kei hi engvanga khawvela mal ber nge ka nih? Ka hmangaihin min then a, ka taksa in min do a, khawvel pumin min hmusit bawk si, a ti a, a hnar a ping vek. Chutah a bengah hla pakhat a lo ri kir leh ta, vanram ang mai a ni, by the choir chu. By the choir, chu hla chu Justin nen an duh dun em em a, an hla bik liau liau a ni. A mitthla ah June 2013 a lo lang, zan thla eng no tak hnuaiah car man to tak chhungah an chuang dun a. Justin an hla chu a play a, Selena kut a chelh a, Sel, he hla hi kan hla a ni, kan pahnih chauh hriatthiam tur, tiin a beng bulah a hrilh ru a. Selena a nui sen sen a, Justin darah a lu a nghat a, an zai rual. Khawvelah an pahnih chauh an awm a, an hlimna tawp thei lo tur a ni. Mahse tunah chuan a reh vek tawh. Car chhunga kut chelh tur kha a awm tawh lo. A zaipui tur aw mawi tak kha a reh tawh a, a pindanah amah chauhin a ding a, a mal ngawih ngawih a ni. Selena a insum zo tawh lo va, a tap chhuak hawm hawm a, a thaw kawk kawk a, a phone dang a dah that chu a zawng hmu a, a hmet eng a. A nu, a hla phuahtu a nu ang chiahin Antonina Armota chu a khawl ta. Ka nu Antonina a tap tuau a, tawng pawh a tawng tha hlei thei lo. Ka thi mai dawnin ka hria, ka awm chhung hi a ruak vek. Ka thinlung hi a kehsawm vek tawh, ka na lutuk. Tunah hian studio ah ka lo kal nghal ang, hla ka sa dawn, ka sa chhuak lo a nih chuan ka ât thei mai ang, ka puak keh dawnin ka hria, khawngaihin min lo nghak rawh, a ti bah nawk nawk a, a dah hmak, a tho a, kawr lum hlai hnek hnuk a ha tawp a, kekawr bul a ha a, pheikhawk pawh bun lovin a car ah a lut a, studio lam a pan ta vang vang. October ni 28 zing lam darli studio chhung, October thla tawp a ni a, khua a vawt tawh lutuk, studio pawnah Selena car a ding ri tuar a, Kawngkhar a inhawng thuai. Selena a lo lut a, a sam a thur bum a, a hmai a dang var pap a, a mit a sen rum, a hnar a ping a, a mittui a la hul lo. Zan khat mah mu lo tih hriat takin a zawi vek, a hmelah chuan natna bak hmuh tur a awm lo. Antonina in a lo kuah vat a, Aw ka fanu duat, i va chau awm em em ve, i tha em? I dam lo a ni maw? a ti a, a hnung a chul hliau hliau a. Selena in a lu a thing nawk nawk a. Hla, hla, hla kha tum rawh tunah khawngaihin a ti sap a, a aw khur dar dar. Tim James-a pawn piano bulah a lo nghak reng tawh, an bu nghut a, hla bul an tum tan ta. Piano ri dam diai, lungchhiat thlak tak a lo chhuak tan a, hla mut a inman chiah. Selena-in microphone a pan chat a, a kut a khur nasa lutuk a, microphone ban a vawn te chu a ta khur nasa lutuk avangin a khur dar dar thei. A maimit singa thawk a la vang vang a, a ka a ang ta. Thil eng emaw min intir a, engmah nen ka khaikhin thei lo. A sa tan chiah a aw a aw a tham nghal chhalh a, a hrawkah hnawhtu lianpui a awm tlat. A mitthla ah Justin hmel a lo lang nghal zut zut a, a nui hmel te, a mitmeng uk fiah kak te, an inkuah a, an mut dun lai te, an infawh vawikhatna te. Ka sawi tawh a, mahse ka sawi nawn leh ang. A aw a khur nasa zual sauh, a mittui a tlak loh nan a insum nasa lutuk. Mahse ka thinlungin a duh chu a duh bur mai si. Chu thu a sawi zo chiah chu a insum zo ta ngang lo. A tap chhuak hawk a, a biangah mittui a luang zawih zawih a, a hnar a ping vek bawk. A inhnit faih faih a, a awm a insep dawrh dawrh a, a taksa pum a khur hlawk hlawk. Tim James-a'n, Selena duh tawk teh, i na lutuk, i taksa in a tlin lo ang. I aw i ti chhe vek dawn, naktukah i zia deuh hunah kan sa tha zawk dawn nia a ti a, a ngaihtuah em em a ni. Selena-in a mittui kar atang a rawn melh chho a, a lu a thing nawk nawk a, microphone a hum nghet sauh a, Ai, khawngaih takin a ti. A sa chhunzawm leh ta, a tap uar nasa, a aw tham chhal chung, a hnar a ping bur a, a inhnit hlawp hlawp a. Hla thumal tin mai chu a thinlung keh them atanga lo chhuak a ni a, a thisen nen a chawhpawlh a ni. A lem a der pakhat mah a awm lo a tak vek a ni. Khum a vawt a, nang chu i awm tawh si lo. Kan hma lam hun kan vawn dun chu a chiang lo tak zet. Mahse, min biak hma loh chuan ka nung lo. Vawikhat sakna a chha zo vek a, minute thum leh second 47 chhung lek a ni. Mahse, chu minute thum leh second 47 chhung chuan Selena kum hnih chhung a natna zawng zawng a phawrh chhuak vek. A sak zawh chuan microphone a thlah a, chhuatah a thu hnawk a, a sawi vek. A taksa ah tha reng a nei tawh lo. A chau lutuk a, a thaw hrawk hrawk a, a mit a chhing a. Antonina chu a bulah a rawn thu hniam a, a darah a kuah a, sam a chul hliau hliau. Aw, ka fanu duat, a mawi lutuk, i hla sakah hian i nunna i dah vek a ni. Mahse i nat man hi a to em mai, ka lainat lutuk che, a ti. Ani pawh a tap ve. Lena chu a rawn meng diar diar a, a nui lui sek a, mahse a mittui a la luang reng. Ka nu, ka natna hian khawvela hmeichhe pakhat chauh pawh a ṭahpui a, nangmah chauh i na lo a nia, kei pawh ka na ve, a tihpui a nih chuan ka nat man hi a thlawn lo a ni mai. Ka hmangaih ber ka chan a, ka natna ka hralh a, chu chu tunah chuan ka eizawnna ka danchham a ni ta, a pawi lo, a ṭha vek, a ti sap a. Chu zan chuan Selena chu studio chhunga sofa ah chuan a muhil ta a, a tap muhil a ni. A mutna ah chuan a mittui a la far fep fep reng. November ni ruk kum 2014, ka thinlungin a duh chu hla chu khawvel pumah an tlang zirh ta. Hla bulah Selena ngeiin thu a sawi hmasa te te a, a insum zo lo a, a mittui tlak zawih zawih lai te chu an dah tel vek a, a lem a tel lo, a tak a ni tih an lantir. Karkhat chhung lekin mi maktaduai sawm chuangin an ngaithla hman. Mi zawng zawng an an ṭahpui. Instagram, Twitter ah i mal lo ania Selena, keipawh ka na ve tiin an post khat vek. Hmeichhe na tak mipa in an then tawh te, hmangaihna a hlawhtling lo te tan an ṭahpuina hla a ni ta. An natna an inhrilh tawnna a ni ta ber mai. November ni 13 kum 2014, AMA Stage, Los Angeles Microsoft Theatre, mi sangsarih chuang an thu khat thup mai. Khawvel pumah TV atang mi mak ta duai za chuangin an thlir. Stage a eng deuh uar a, music a lo ri chhuak tan. Selena a lo pen chhuak. Puan dum pan tak, a taksa lang thei deuh, a malpui thleng kak a ha. A cher em a, a ban a sei sang, a hmai a dang var pap a, a zah hmel tak zet. A mitmengah chuan hlauhna leh natna a inpawlh nuai. Amah chauhin stage zau takah chuan a ding a, a hmaah eng a in a chhun a, a hnung lam a thim mup, a mal ngawih ngawih, a hla a sa tan a. Thil eng emaw min intir a, engmah nen ka khaikhin thei lo. A aw a khur dar dar nghal, a mit a chhing a, a mitthla ah a lo lang nghal zut zut. June 2011 French rama inropui leh mawi tak Versailles Palace kawtah Justin nen an kal dun, khua thiang nuam em em a, ni a sa vawl vawl, an kut an insuih a, an innuih sen sen. Justin-a a ding dat a, Selena kawngah a kuah a, a beng bulah a kawn hniam a, Selena, ka hmangaih che, kum khuaiin ka kiangah awm reng ang che aw, a ti. Selena thinlung a hlim lutuk, a zuang lo chauh, khawvelah an pahnih chauhin an awm a, an hlimna tawp thei lo tur a ni. Mahse a mit a men leh chuan AMA stage eng ut hnuaiah amah chauhin a lo ding reng si. A hmaa mi sang tam tak chu a hmu phe ruai a, an hmelah a chiang thei lo. Mahse a hmangaih ber a ngaih em em, a ṭahpui ṭhin, Justin hmel reng a hmu lo. A kiangah a ding lo, a taksa a awm a, mahse a thinlung a ruak vek, a mal ngawih ngawih. Khum a vawt a, nang chu i awm tawh si lo, ka hma lam hun kan vawn dun chu a chiang lo tak zet. Chu thu a sak lai chuan a insum thei ta ngang lo, a mittui a bu nghal zawih zawih a, a biangah a luang thla ngiai ngiai a. A hmui hnuai a khur dar dar. Mahse, a tawp chuang lo. A na chung chungin a sa tlang vek. A aw a khur dar dar chungin, a mittui luang zawih zawih chungin, a hnar ping bur chungin a sa zo vek. A thinlung kehsawm chhuak vek khawpin. Mahse, min biak hma loh chuan ka nung lo. Mahse, ka thinlungin a duh chu a duh bur mai si. A sak zawh chuan a kun a, a thaw hrawk hrawk a, a chau lutuk. Mipui an lo ding suau suau a, kut an beng dur dur a, an au rual dual dual. Mahse Selena bengah chuan a lut lo, a thinlung a khat lo, a ruak ngawih ngawih, a na vawng vawng. Stage hnung lamah a tlan lut a, a thian tha ber Taylor Swift-in a lo pawm chawt, an inkuah a, an tap dun hawm hawm a. Taylor a la na reng, kum hnih a liam tawh a, mahse ka thinlung hian a la theihnghilh thei lo. A nat ngaiin a la na reng, engtikah nge a reh ve ang? a ti mawlh mawlh a. Naupangchhia ang maiin a tap. Kum sangni sawmhniah Selena in interview ah a sawi chhuak leh a, kha hla ka thinlungin a duh chu ka sak chhuah apiang khan kum 20 mi lek hmeichhe na tak khawvel hma a keh chhe vek kha hmeichhia kha ka ni leh thin. Ka taksa leh ka thinlungah hian ser lian tak a awm a, chu hla ka sak apiangin ser chu a thar leh thin. A na thar leh thin a. Chuvang chuan kum 2016 atang khan stage ah ka sa ngai tawh lo. Ka ngaidam tawh a, ka dam tawh. Justin nen pawh kan inbe leh tawh a, kan inngaidam tawn tawh. Mahse a ser, a ser lian tak kha chu a dam famkim thei tawh lo ang. Kum khuaiin ka thinlungah a inrin reng tawh ang. Hla mai mai a ni lo, hmeichhe kum 20 mi thinlung keh chhe ri rawp rawp te, zan mut theih loha a ṭahna te, A khum vawt vung vung te, a mittui far zawih zawih te, studio chhuat a zawi hnawk lai te zawng zawng kha a ni. I thinlung hian i thluak thu a awi lo a, a thlan thei miah lo a, duh ngawih ngawih che a nei ve tawh em? Zan i mut theih lo phah a, i ṭah pui a, i awm chhungna vawng vawng khawpin i vei ve tawh em? Chu tak chu Selena natna chu a ni. Chu chu ka thinlungin a duh chu a duh bur mai si, dan rual a ni lo tih awmzia tak tak chu a ni.